min ngai dam ro bung som ni na upianga chuan min zui tum viau na chungin ka dang thei sha mani ti chuan ai zo lampan chuan zan thla eng rui hnuai chuan ka tlan chuak ta a han tlan thot ta ka chuan rin a in zan bo ruak te ni boka vote phiana ka phone a chuan hla ka play ve tang tanga bengero afa tham lo viau thung motor to turawang mai boxia a khwar thlak duang reng khop mai ai zol ka thlen chuan dar som le minute somli pangani dam doin lampan chuan ka tlan tlang hal zela motor atam to lem lo boka som pakhatarik chuan ka luta ni ruai to mai female medical wata chuan ka tlang hala kota chuan ka u te kani pasal le kan mak pa te hon lo la tria ya chanchin chu ka han zot ngal thuaya angai tom lo amu hila ti in min changa ase thim hlimami tun thlingan lo pui dana chuti te chiam chuan ka ngai thabik zat lo nurse duty room lama chuan ka lut luya duty ho chuan lo mu bo zo nge ni tu man lo lo hlawa female ward lama chuan ka tlang zui ngala chu pin dan atanga ka chua phei chuan rin te ka wa mu ma sabera ama chuan min mu lo a phone a bi rana an bul ka wa thlen chuan amu hi le lo ka tia ka panen minan mu chuan phok du nang reng khop mai i lo chuak chhoi lo naktuk lamai lo chho mai tura ka nga ya ngai to mani hran leinem ka pa chuan lo tia nai thawa ka tia a tho ha lo enge thil dang omem ka ti zuya hran lo niang eng man soi lo ati le ringota kanu hi a tho ha tun ma point kan lo boi pui zeu zeu to thina ngai tom takani ngai lem lo wangin tun tuma po hen han thla phan na vak tu romin ka shelo rin te chon mak min ti deuh nge ni min en du khop mai eng ma la asoi ve box si lova mu ngai lo muang mai na lo ma khosak le in na lamit luang morin te ka ti po chon a phu deuh zoka a ham hai me le me mai le ngala o tluang ve zel I tluang zok mo ati a tluang ani mai tho so thi har khop mai tin ka changa mania kanu phone a thalak te kha kalo en ve a anom mel to khop mai local ve cha ko mati chuan nia I local ve tum nen kha chuan nang vak to lo tuna chuan a ziom ve to lutuk en colony ti hriat ve deuh to a ka ti zui wata zuk ho thaula hetia mut thei chuan ngai tom hleinem rinte chun lama nain thok lo thei box si lo yu nga ka te po pon lama son an lo min ka ria wa ho pui ro hetiom rengot zonga ha thlak mai mai ngai to mani lo hi ka pa chuan atia nangma kha zu kho jok la kanom theilom hei tin rin te chuna lo chang thuaya akhai ke chuan kalsan lawen ang ni jok zu khoro engemo omani pal point phone a oma chanchinain thil thei rengalom zinga choiron da chawanga ka pa chuan ati te tlata wangin le ngai tu oma alan hran lo wangin ho tur chuan ka pa chu kan chu santa a pon lama chuan a mami te bok hakim bia hian an lo la oma ho san mai that thu le ama po ngai to mani lo thu ka soinu chuan kanin zui chuak ta tham thama puya rin te thla mai don mi bike ai chuna zia de wanga boro ka vo de sur boxia ka u chuna tia ole ka lo ti maya hu purom tak ni lo ma se thil cha kom zok zok takani na po ka hre chuang lo ti chuan ka motor hlui un ve fe maya chuan kan thulu dun ta a tlan chu pa chuan engting ei hriat zoka I fel hle mai ka ti chuan a khi deuh saka unga kan min lo hrila dora train ka kala taxi khan kan chuak le ta thut boxia scooty po in kota ka da ringot da po ka da thamhan lawati ve maya khonge choi eya tina choi na turom chu kalo ngai tu a country na thil kan zu eya atiringota khaya rilwa tam du don ve chutiang ringot chuan kalauti vata ati ve thei khop maya huna chuan karil pola tam lawati ve maya eng mo kan soya kanin po kan thleng ve mai motor ka hun rem lai chuan scooty chu lo hru fai hau hawa lo lut la cho te chu enga lo ro so ta che te pe yom do lo e mai ka tia a buai thak mai lom so ta kanau ten min bol ke vek thawa na ti chuan e he chabi ka hon mi lo tin phok fe mai hen min ena chui la kal thei chuan lo chu inei por phot la ka wa thla mai don chenia ka ti chuan du thlan tur dang nei ngal hek lo in chung lama chuan min zui lut tang nge a chame te chu ka chuan lum saka chu ti han che tak so a chuan ke ma tak po chuan ke ei cha ka cho chuk kan in khor kep vele ringota zanlai dar som pani dona chon rin lo tak main do kan han kil du le tarini chu I huai mel khop mai ati chu ka ngai holek le ka lo male zamang lo zeta ka mel chon I dum re boxia
thing tlang pa dik takini I thok rim viau ni mo tin min zot zuya a mun khu lum ve emalom kor ha thamang lo ten na kan thok buk sia in lak no vak thei poni lo tin thatak chuan ka chang ve le ta thowa a soita ka chuan ka hanin bi chiang dewa a soi dik mel viawani khopuya han chuan kai meu chuan ka dum thal maya kabula omla chu beautician ti taka ano ve chuk box sinen chu chuan min tilang sar lo le zol poni mai thei in uluk ve de ula ni sat phei chuan sunburn te hlawma baka vuntan po thaber lo shim khati te chuan vai ai changmai nga sin ati chuan kan nui don hak haka rinai takin kan boru ka tha kan lain nial mi lo kan choina seng fel zo chuan ho phei kheri du mi heta por ri naum thawai du chuan ka tia ari em te chu zinga kanau ten mangang lutuk palang tho son thelo dun ve box si tin min nial ve dewa ari adu mai karin wanga ti po kani bi em chuang lo motor handa fel le vele ro chu ka pe lo viau thungani an ina lu chho ve kher po tum lo chuan anin ko ta chuan kain her ngal maya ama la chu lo la ding reng mai box sia ka phei ngal mai don sin ka ti chuan lo lut luk la til in hoi tur ka lo peng che ati wangin anin lampan chuan ka zui chho ve le tange nge a pin dan thleng chuan ka zui lu jela I dum vereu thil thel siamo I khoi thla ko me mai ati lai chuan a khum luwa thalak tar ngot chu ka lo mel thung chu thalak chu keima ngei kani kan ina kan la kani mel viawa kabula chuan rin tei lo in siam chewak thunga kan pahnia thalaka tar ti na ni chu upui achang chuan nun hluite thar ve bok thina sin kan nung lama tang chuan a ron ti deuh sapa mong chang chuan kain hera a chang chau ni lovina landana chuan a thar rengani mel viawani kati ve khera a mai ron zar tu chal sam chhol leng chu a beng lama da kian pa in a bianga chuan ka chul saka ka thilin noi tur niom tak chu hum ro rawa min ron mel zok pa chuan a har ve emalom tina kun zui le ngala ke point ol sam ka ti bi khau lo puitling in thutluk nai siam to a chu chu ka ngai poi mo sak che ichunga heneng tika ma ti luina man ka du ngai lawang ka thutluk nei ka zom thei to lo ti hun ka lo ngak rengang che nang ka nei lo che ni chuan nu pui dang ka nei to lawang tin kain her zui ngala rilru kan ti boile but ma a in thiar fi hlim lo lo ngai ni apin dan na tanga ka cho don chon upui tin min aw zuya ka le hoi chon a thil min pek tur so lo lek chuak wa a min ron pek nuwa chon ka phei mayang mang tha le tin ka chu san zui ngala kong ka pui thleng chu min ron zuya engma po soilo chon a ngoi ra na ka kal san zui ta a ama ang chau tho ka ni ti chu ka in thre chiang ta viau ani angin khumbula thalak tar ve em lo maila thinlung lama afi em boxi kamut nu reivak lawa message ka dong zuya zan mudona mai phinga chumi nuwa tamlo dewini maya ne donia inoi pa in noi deuh tur ti hiloni a okay ti rengot hian ka wachanga kanin bezuilo chumi zan chu kanu ngai tu nen erin te ngai tu ngai boxi nen chon kain let rengot maya tumlo tak main tong traina te ka man pha tak hial chu atu zinga chon tho hun pa nga ya dar nga le chan ve vela chon ka tho chuaka kan nu la la chu lo la tho lo chu ni in dam doin lama chu chau ma ka du wangin cho te chu ka lo chhum lo ka cho me ro chu siam wak ngai na ka hrelo thung a tho hun a ron siam chun jom ve to mai tu ra nga yang motor ka ti fai khat ema wangin khopuya te kan chuang chuak bukati in cho ka chum zo chon ka sil fai zui ngala kan nu la po lo tho zui ve to a dar sari pel theta chon ti fin nen ka pa thlak turin ka chuak chole ta a zan ni kan ria pui nuwa kanu po chu in lamain en kol turin a chuak zui ve mai boka alo mom khop mai na nga viau mai la huan lama han liam san vut chu in thla nom box sia rilruwa huan lamin min kap deuh bok nen ka bet lutuk lo dewani ma se nu te meu dam lo han tlan san chu thil moi le dikani che box si lawa voi khat phei chu an na to en puyan ngai wangin le langin ka zuk lo shama ngai tuam phei zong an lo ni bik love kanu wang chuan kar khat chuang fe mai ai zo lama chon ka khotang taria mani du reng wanga om ni lo ta chu hel kam nei tu ni na ni ka khosak fo ni kanu la chuan bula oma piang hian boya nu puilam hi ati deuh zia le ngala han soi zui pui vak ngai na po ka thelo trum khat chu rin te nen hian in bo ro ka tha thei ngang lo em ni aron ti chuak deuh hlola
nui tlon deuh ti ti chuan soi zui pui lo dan mol ka zonga thil dang ka soi pui lui tlata engtin nge mo hriat zawk ni ka chuksan maidon che nia I tha to veu thoin ka ria huan lam ka ngai tu deuh to tin ni lai ni tla hian chaw kan kil thap line kan nu chu ka lo hrila nia apoi leinem karinain chuki soi har zoka ka tha to veu lom he ati ve eta heti nu po that zel chuan kar thar lamai mok kan lo riak thladon nia iu fa te ho po son kalan ngen renga an school chol lai te ni boka ka pai na lo ti ve boka kum thar lama chuan heti em chuan ria chil to lo la thang heti chuan tu mel kan mudon lo tlat kan nu chuan lo ti le fashan boka ti chuan atu ka chuan kan huan lampan chuan bu fai le mamo dang dang nen kan liam thla zui ve le ta a tui khwa tur JCB kan lai tir po an lo zo fel to a ko thlang lama lungrem tur pon lo bun khom rui to mai upiang an kho chung lama lung mystery wa zong mu hlawa ani lungrem lo pui chu kan narinom takani vok dam lo boy puite RN call te chu ka thiam ve to lutuk mai mani chawin en call po ni la ka boy chelutuk lo tura ka ngai chuti role ro chon na in min del rima chulama chon ka boy mai theithung di hlo kan ka ta ka wangin nim thana muang ta dewa huan chung cho fai nuam ta viawa asam nan chum kan man chu soilo hun le tha kan sen ral po atlem ta viawani jing lama hian na kan tho masak thina wangin tuk thon kan kil me hui chuan dar som ari deuh tlang pui to a chun ni sat wang lai takhi chuan kan thok tam meu lo tlai lama kan be ngor vele deuh thin ni kha chu kan huan ton tir lama the hai ka kuina chu ari nan chuk thina wangin a hung na ka siama ni saro pui si khan tuin min bual hu zui to maya chutia chaw hne pa kalo bun mol mol lai chuan scooty pakhati kan huan konga chuan ron tlan bau bawa tungeni ka hre thei mai lo kong bul mai om kani wangin min hu chuan ka zona chuan adinga engma soilo chuan min en renga tu dangma anni ka ring talo rin te ni ngatang ma se a scooty hi lo thlak le ta nge muni le a helmet phelina mai tuam na chu phel zui le a karina ngei na ma ngei chu lo ni muang changin ka lampan chuan ron kal pheya upui ka thutluk na ka zom thei to lo ti men ron kwa zui chota ka kut ding lam chuan chempui ka la hum ran mai boxia lo kwa ve chiam do ni la thlan nen ka in chia pe na satawang chuan ka hre deuh boxi ko le don lo lain ani berin ka hre chia boxi lo pasal hlui te ruang zuian soyang maya din mun lak lo ka han om fashion chule engti kai mo chuan he hun hi lo thlen ka be sei ve thina ni kha ase be sei na ye thleng dik vek ngai le wani te ro ka hriat photo wangin in nga ngamero a har thin voina tuna nge hian ka be sei na tham ral mai tura ka phal lo le ataka thleng tura ka rin ngam si lo cho thleng mek chu ni si a be sei renga ti lo chuan a lo thlen meu chuan don sonda ne ro thiam har viau lo si in ngai tu that le du chuan hunila nei lom ka ti ya engtin tak athin lunga thok leng mo upui he thutluk na siam tur hian ka in the chiang ve to ka sin tin min changa muang chang lo dak chokin mit tuitling pam chung chan min mel kiawa khalai takha a enge monom riau sin vai film te chu han ni na se chon camera te khan virtual ve langa mo romantic lutuk tak mai khan kanan virtual vel turania ma se vai film ni lowin ming than puele lalrin sangi te kan lo ni jok lawa alang romantic lutuk lo ve theitlat ni asarum ruta ke in chempui ka hum run mai boxi in sir lo sham ka be se ka ti chuan mi chan tumin aka chu ang ziawa chunjom lo chona top le dai rewa mi kuang he sau sau pa chuan ka oma chuan aron be le a ke po chuan ka kwa let lo theitalo zan bo ruak thiang le chhor thla eng nom tak noi po ni lem lo chhun ni sen sat wang lai tak maya chuan lung chim takin aloin kwa vong vong thei khop mai kanan in tha fela pa ngai taka kan ti ti thei nu chuan ka thil ti lai bok chu ka chunjom le a ka zo tre pa a hnuwa wa khoile ka pe che bok si lawa ni asa bok sia thlama lo wa pheila ka ti la chuna du bi ko kong lo mai ke ai mai nu ma ti jok nin ka ria thlam lampana kan phei don chuan a scooty khal phei tur jok chu kan in mu zo lowa kan khal du lo ve ve bok sia thlam thlenga kan nor phei dun tak ngot kha upianga te nu pa chuan aran lo pu meka min han mu chu mak ti mel takhen mi lo en hau maya
mặc ti taka min thlir po chu om ve veu tho chuan ka hria ngai zong lam ka ngai sak lo zia kum chan ve chuang fe kanom ho chung hen an the chiang ve em boka samsei satlia lo ve tak no na le lian in khai thli zu mai chu ke huan pu bula akal na na chon mak ti lawanom bi khernang mole upianga chu thil ti lai kal san me hian kotlama chon lo chho thuaya ake thalowem ni alo ti ve vara thae ane tunu hina khalpe lawa karon nor phei sakani ka ti chuan rin te chuan kana ka lo kom zawa ake kha athalowem okatia tin an nui zui hau maya ti chuan thlam chung lampan chuan kanin zui lut le ta a thlam chung a chuan a hoi kual riau maya engemaw zon nei niom takani thlam kan sak thara voi khat lo kalna ni boka ayan chik deuh te po ani ma na le in chung lama chuan ka hruai chho zui ngala ka pindana chuan ka luta ani la choron lang mai silo ka wachua chuan ka nu le pa te pindan tura kan siam lama tang chuan lo chuak ve mek boka nui ver chung hian ka en kual cha ka aterengota kha zong khani mai en turwak po chuang lo ka ti chuan a darat sin aka ka pindana chuan lo lut zui ve ngala khuma chuan a bek khai chuan the thanghal thaka ama chu jangphar di hian a muzui bok in hnuai lu hlimang tho khana hoi kual le sak boka a thole thuaya bolin lamte chu ven kual le ria minron en dikhini beralo mole pi inspector imit lunglo lai te ome tin ke lo zota a thakhat viau mai mase bolin chunga son Australia in hunga soifia deu wa thave a kong te chuan dom vela nia na tho chuan zial zu ka olang reng thosi ten lo om ve boxia ka ti chuan thosi te chuan an du chuan an zu ve mayang chu izuk sakheran ngai do ne male le ati chuan ka nge yang reng khopa han chan let wak ngai na po ka shelo mi hnial khana shele don thosia taktaka thosi tel te om thosia zial zuk phana na man chu a tha po ka tilo ati zom le a ka zutam hleine ma minga zu ve ang chau kani ka ti chuan izulo thei thawa ala ti trala nia ka ti ta ngot kha ka che chol thuamin bel chung chuan min zui ta nak naka huan chu kan fangkual du na ni bera a thom no hak la chu zo lo veng reng boxi u te thuamin bel ang mai ni wang chuan akal nak naka huan nu lama tui kho thlaum na lam kan pan la chuan sakor leila aron ti suak lola le hoi meu chuan ka han ena abiang chu lo tai tak to a athan chuan a chalbor vel chu ti hu hliam mai boka athu soyom zia chu kaman ngal ruakin ka hria enga tan mo ka ti chuan hetia huan fan kual vel nan hian ati chuan ama po chu a chaw ve ni ti hria tak hian nui hul deuh haka nui varvar pa chuan a bana chuan ka zuk chel saka nakina sakor ni lovin rel kong kan la siam chuak vek donia kan hau sakhuna ka ti chuan a hawa rual nal tak mai lang that chuan a nui ta hak haka lengki ra chuan kan in sil thlan daya thingbuk noya chuan thut mun kan rema kholumpo soilo chuan mi hlat thei meu lo akor hak lian le thol he khok tak mai hnuai chuan ka kut cho wak lu thuaya tumbai lekte pok lo la thiam ve thlape in hip tura duan nei inang ne bok silo chu eluipui kama chuan kan dak wow fo maya min ko chai pa chuan upui a top thleng lowang in nei ma chuan beng bula hanti ve siap bok ma se mindang turin tha nei big lo zela ka chiang na samai sia chu chapa su nu lo om to miaw wangin han ser thar le chiam kha tul na te chiam po ka hre chuang lo ati meu chuan ani turang ani vek to nget zetamin ku chu a na masaberani mai lengki ratanga kan chhuwa thlak le meu chuan ni lo dul roi to a puaka ngen tlata thlam thleng rokin a duai thui ka puak ta kha ain bolai chuan khuma chuan ka lo tlu zala ka lo mu hil man ram pe kaniang thilati tlak rak thoma chuan ka hara a thom no pa ngai lo in bel le thlap to a ka ho hun to viawania mu hil to big lo la a lo ti a pe vak lovin ka tho zuya bolina chuan ka vain phi har thavele boka zanariak mai tur chuan ka som yen laina du hlei thei meu lo ama la chuan ka thu oi du big chuang si lo chuan min han da la ala ti zui le tanga la chutia ka da che chuan hole na tur ka nei ve si nang ka lo ti ve thunga ai ngai tu rau nuwa iriak ve mai nga ati tangi nge a
heta riak la ol sam zok dei sin tin chua lo dan tur mol chu kala dapa ria chu chi lo baka scooty so ka ta ni lo kan naw pakhat ta karon man sak ka holo chuna chi lo ati boxi khongai scooty ka ti lain petrol na mom thina workshop pa ka da dai min da mai la I fel kha tina om dem zokin min han nok ta ka chuan khabe mul nen me upo ai tin kan tang ko tluan tling zo ta lo chu ni bere ani le khilama kan ria don ro ro chun heta cho ei potila choi khama mong changin chholo loila ka tile shama achi lo chu scooty hin hona turania a boi thlak zo ve kang khita kan ei mai don lo ma ti te tlat sia wang chuan abum ro zok chu ka tlom lo thei te lo ani kan chu don thleng chuan hona tura boi thlak o me ka lati fana atopa zong lungai lo la taxi mang thlamai don lo ma ti tange nge a ti chuan ka chung te po ni ve lo kanu le pa chung te rin te na zan khat mi khwal tur chuan kan huan chu kan chu santa a kan in ka tlo ngam don lo wangin rin te na han big bo mai kha aul sam zok don tlatani khothim ma hretina dor chu kan lut man rama kalkonga po kan man mo reng bok anaw te ho po tu man lo la holo kan thlen nu rei vak lo a chon na lak lon nei lem lo boka min ho santa diaka ina ai chon tina dora chon ei tura cha a zan ria chu dora kan ei ngal mai don yo me ti tur vakom heklo huna thola mun la zawa hanin ko zui mai kha ol samriawa borok so sang tak mai ron in vial chho tup lai chuan stepalo pen ri chho thlar chu kan hai bi khaulo laklo erte ma se tunge mo mi molo in beng berek chiam du bi kang ni min ko na chu phel thuaya kong kalam chu kan lo thlir don taringota thinlung in po taka zanria kan kil dun masaberani boka anuam dang dai khop mai ai la kan ei rei kok sara na zanria ka ei voi khatna ni tabuk o me kan thilei na chu pona da chokin kan in ti fel nu chon anin lampanin kan kal dun le a taxi la ka rot z9 na lai che chuang lo boka kein ka lang tin ka lo rot koi soi vele boka kan hip ngai lo bo ruak kan hip tak sia chuan kan ti ngai lo thil han ti ve shim te pot cha ko malo mole chutia zan bo ruak hi pa kan an te chuak dun chu ke ma ai mai nuama ti jok main ka ria ngai tu mang hlei lo hian in kai relin kan local dun reng hi lo nia chun eng chuni se in kai kher chu ka du le pek lo mai theini in kan thlen chon anaw te po chon an zan ri aina chon lo seng fel ve mek chawa anei ma ngai lo wangin thil mak te chiam po ni lo rin te chuan in thlak fel nu chon thingpui luma in chungzol lama thingpui no dom chon kan in zui chho dun le taral rala thutna pa ngai om chung heklo chartin bung toy te a hian chep zetin kan thu du na a hniam box si a ha thlak ang reng khop mai tran han lak na chi po ni meulo huan khu om chil chot to lo la en kol tu nom tho box sia ti pa chan min ngeng tal tala nuam ka ti ema ke ma zok hian na tak phe chu ka zuk thok ve po ni lo khutia fian re lo khu nuam ka tilak lo ni ber mai ka ti ya mase ka ngai thin che box sia ke ma hian ti pain ka ban che mer nget zwal sawa lo ve zok mai la ka ti chuan a na thoka chuan ka lak lo lutuk thingtlang nula ve si hi ka zeivak lo ha ti ve maya thingtlang nula mani se na thok ngai big miau lova han zeiviau thuam lo reng ani thongai vak chuang le nem vok chopek te ar chopek te na hau tak lo po tamalom ka ti chuan angai lo fanei huna boi thlak don tho ram hnoi no pang seilen tir te chu tar zanan ni ringo don a sin ti chuan ama nui po za ve tho mai helama tangin en kol lani mai motori nei thawa engma boina turom lo ala ti ve tanga kan langai tu donia ka ti chuan ngai tu le ri chuan rei mai tu na tanga ti ngal theilo mala ti zui ta zela thu tei oi fel te chuan kan lati em mang ka ti chuan ka benga po pain isual thiam mai o kar khata zan khat bak zugre ka phal to don lo chumi bak chu zanti ni lo lenga nga ti ya lalna te thu nei na te ta ni e ka ti chuan ka tuk khuma chuan min nam bu deuh lo pa kan nui na sadun khermai kan chukhlak chuan anaw te po pin dan laman lo ombo le dai to a karia tur hi shelem lo ma se thil poi takani lo wang chu amut korpoin bel man ma hawin khuma chuan kan thal deuh thaka alimani ti riat tak mai hena tho thanga tha a tui kho thasira thlamuang lo zeta hun man ngut ai kha chuan
khumpuya chuan a dan te pawh dang deuhin ka ring upui engtika nge kanin neyang tin min han zot le mau maya mabaka wa chapro thataka to laya mei kong en non lati te fo chu a kashenang voina kani ngai jong tan ve chawa kan ti ngal thot thot chun thaber don mi ka ti chuan a lom vak lo ni ti a om dan atang chuan a lang renga vointe chu in nei kan rem ti na ni zo kalom a lo ti vele mau maya ama tok te te hian mi hnial khan lai rere u zeka kanin ngai jong ti po tu man la shman nang ka ti le ringota inu ka shilvek ala ti zui le tanghal kanu mo engtinge shil ka ti chuan inu ni chiange inu ro pui kha ka shilvek to ati mi a chuwang chu ni mom mana khana soizuk ni khelo ti ringota min ring hlel ve deu niang min dop ve fashana ka shilvek ani kha aduai thui ma ka shil mai theini ti pa chuan am fe mai hian min han fop zuya chang dang kan theipo kan ni to lo ti chun zom te chuan nai lo mai sanaban lian ina ko na rei to boka dar som bani chu rita wa mai lom le khami chin kha kan du tok lenga ti chuanan chapter dot le chi hi chu atop na tur ani to ang ka ring hriat sual lo chuan